video kan hmu hi America ram Los Angeles The People's Temple anti Christian Paul pakhat ani he Paul din tu le an pastor chu Jim Jones ani sangkha zakwa somsari basari kum khan he The People's Temple hi South America ramtereute Guyana antia chuan paradis tharadin turin an pemlu ta sangkha zakwa somsari le pariat November ni som pariat khan lemakan muang hian thi narap thak an chunga lo thlengta ani engwangin nge an thi an hruai tu Jim Jonan tur in tura ti wangin mi zako chuang te chu an thi ta ani Thuril tu der zol nei der nong zui tu te top na chu Lungchhiat Thlak tak le rap thak takani ti kan hriat rengnan he Thuril tu der Jim Jon hian a nong zui turin mi te engtin nge a hip a nong zui te chu engtin nge a bum thin ti ilozir hawang u Jim Jon hi America ram Indiana State Creek anti khote a piangani Indiana University a zirlain communism le socialism abi chianga tha ati a nongzui tu tam tak nei alo du ta ani nongzui tu tam tak anei nan Christian rongbol na achona in tulut ta ani Jim Jon chu sangkha zakwa somnga le parukum khan Independent Assembly of God ko ranin an ordena The People's Temple Church Full Gospel adin chanta ani mitinin chanvo in angkan nei turani ti le namtinin chanvo in angkan nei turani ti thupui mangin mi te hi patuma an che vela African American te chu a huai hotta a te chuan member zatam tak an lo pungta ani mi te a hip thei nan chuti hun laya Thuril tu ming thang ti damna war William M Branham le Seed Faith anti rin na thai chi ti le khabuziak tu le ti damna war em oral robot atenen in khom na abuat sai chumin hu a chuan mitam tak hriat alo hlo a member po sang chuang an lo pungta ni Jim Jon chuan a omna Indianapolis chu nuclear mangati chiata ni don ti in larna ka mu ti le Indianapolis chu nam thierna alian mai ti in a member te chu California lama apem puita ani Jim Jon chuan nam thierna adova nam tinin dikna chanvo kan nei theu turani tia a au pui ange yin a ko hran member te chu mingote mi hang te Asian mi te Hispanic te nam tin chitin an tar en kol na te adina rui hlo ngai thalai te tundin na tur po adina ti chuan California thu nei tu te ngai hlut le du sak a hlo hle bokani Jim Jon thu soi le ati damna toy te lo thlir lokang Now as we meditate God is love tuna hian pathian chu mangai na ani ti thin lunga ingai tu thawang u mangai na hi ti damna dam do yani har san na tok te nen kan thlengang chu chungai tu a thin lunga kan von chuan tharau thiang lim na tho alo lang theiang ati Jim Jon chuan mi puizinga mi pakhat Ingram anti chu amingin akova imi ta delang ti I hlau thong hle ani tuna po hian fi atakin mi mu theilo kan hnunglok po khan mi zinga ikal vela I mu fi alo wangin mi te isute bok ibula mi te mel po I mu fi theilo minga ako nu chuan adike ti ina chang Jim Jon chuan idin mun engma min hril lo ati mai chenu chuan ni ka hril lo che ti ina chang Jim Jon chuan mi pui hne na Ingram in mangai na lan tir ro a han ti a ti chuan mi pui au thom le kut beng re chu biak ina chu na lo khatta ni Jim Jon chuan atar mit phel turina han hrila ka kut zung tang hi han en la engzat nge a han ti a pathum tia soidi ka wangin mi pui te chu kutan beng durani te chuan akut zung tang pakhat chu a han en tir le a pakhat tia soidik le wangin kutan beng le ta dura tar mit ngai to love atia an lo ma kutan beng ta durani
tharawin mi puizinga mi pakhat chanchin a hriat tir ni om takin Jim Jones chu a hoi kwal vela edi tin mi pakhat ming akova ikut zung tang te chu apa ngai lo tlat ilu po helai vela hian an na thin chu mai chenu chuan adik ti na chang Jim Jones chuan ikut ti buai thin chekha kalama han phar chuak te le ati a alu chu dinglam le veilama a han the sok soka tuna chuan inat na abota ati a edi mei cha chuan adike ati a mi pui chu an ho ho ta durani Jim Jones chuan tharau hriat tir ni om takin pulpit atang chuan wheelchair a thu mi pakhat natna apuang ta a izang ru athalo I khela pot natna inei I wheelchair atang khan thola pen ro ka soile ang I wheelchair atang khan thola pen ro tum chin ro pen chin ro a thon don lo he muna hian lo tur am lo mun dang zong ain he mi muna hian mi tam takin damna an chang I love you. Jesus Christ loves you. Jehovah Jireh. All the goodness of all the world's great. Jehovah Jireh khovela sa kholian te zinga ka in nga na Isua ming akhongai na le thatna awangin lo chuak ro thola pen ro malam panin pen ro pen zel ro malam pan zel ro lalpan mal som che ro se pen zel ro Now, move forward. Move forward. Now, move forward. Freely, freely, freely. Now begin to exercise the hip. Begin to exercise the joint. I love you. Christ loves you. Kam mangai che Isua na mangai che heng mi te po hian an mangai che pen zel ro malam panin pen zel ro Walk briskly. Walk. pen zel ro malam panin pen zel ro Jim Jones ti damna chungchang thuwa apola tanga chuak mai che pakhat chuan ti hian a soi Someone has their program so together as Jones did to come along and stage fake healings and fake messages such as what he did. Jim Jones ti damna hi atak takani lo adervekani ati What Gerald doesn't know at the time is that the woman in the wheelchair who stood and walked among the crowd was actually one of Jones' secretaries, hired for the spectacle. wheelchair atanga thawakal ta he mai chia po hi midang ani lo Jim Jones secretary pakhat ani ma ni a ding theilo le kal theilo ani ngai lo lema chang chopani kha anti Jim Jones pola tanga chuak anung zui du to lo mi then khat te chuan Jim Jones nun ron zia a member te angai sak thin zia te a member te zinga adu du amut pui thin te sumle pai chungchang thu a po diklo taka ati thin thu te sarkar thu nei tu thene na an hrila ma se thu nei tu te chuan Jim Jones chu tiang mi chu ani lawang a khotlang ta na thil tha ti ni si ti in alama antang lewa an hek na te chu engma lawa achang ta ni Jim Jones chuan a ko hran mi zong te chu mi hausa bik le mi rethei bik kan om turani lo kan va in socialism angin kan in ang tlang vek turani ti in a ho te chu a hrila a member te chuan an hena an sumle pai te an ro te an thil nei te ron la khom turin a hrila te chuan a member tam tak te chuan an hena an in le lo te an nei sumle pai le an ro te chu an ron da khom ta ni Jim Jones thi nuwa hian dollar makta duai khovel bank rang ada te chu an chui chuak ani sangkha zakwa somsari pasari kum khan Jim Jones chuan anung zui te chu paradise tharkan dinang ti in South America a ramtareu te Guyana antia apem puita a to ma omlo na ram nuaya khothar a ming sa in adin puita te chuan tu maron ti buai theilo turin chuta chuan an omta ani engwangin nge USA ram
ram nuam takatanga ram tereu te a khotharadin puile a hote adu duwa a obbe thei nana ne berang chu chutia aminga Jonestown khothar adin pui nu chuan The church did a lot of crazy things. The fake healings, the abuse, the sexual intrigue. ti dam na der te po chu achun zom zela a member te nu pui po zu lovin adu du amut pui thin a thu oi lo te chu a hrem thin bok Jonestown atanga antlan chu thei lo nan a member te passport zong po ala khom vek Jim Jun an hung zui te chu USA an chung te nan ngai tu ema ti chuan an omdan endik turin Congressman Leo Ryan le a ho te chu NBC chanchin bumi te nen an tirta a Jim Jun a chuan an ma ni endik tura local congressman le a ho te chu that takin alo mi khwala endik tu te chuan Jim Jun a member then khat te chu an omdan te an din mun te an zota he mi Jonestown a hian nuam kan ti ema omzel po kan du ti nan chang Jim Jun a ngei po in a nung zui te chu an du a ho theian ni ka khua khe reng lo ti in a chang endik tu te hodon zan chuan nu pakhatin tran pui kan ngai min chan chu kan ngai ti in le kha ajia ka congressman ne na chuan a pe a congressman chuan Jim Jun a chu azot fi a he le kha thu zia hi enge a omzia ti azota Jim Jun a chuan do ta ni kha do thu ani ati Congressman Ryan le a ho te chu ho tura thlona an lu don mek lai chuan Jim Jun a nung zui mi then khat te chuan silain an kap ta a Congressman Leo Ryan le mi pali an thi Jim Jun a chuan an din muna thato lo American sarkarin an mani ngai saturin ral thuam keng te aron tir don chu wangin an kutati hlum ni ai chuan mimal zalen na sualin khovelin kan history hi an riat nana I thitlang vegang ti in turin a ho te chu a hril ta ni a ho te tur in tura a hril lai toy te lo ngai thalokang Never lied to you. I never have lied to you. I'm the best friend you'll ever have. You'll regret it if you do, though you don't die. You'll regret it. dot ka hril ngai lo cheu ke anga thian tha in nei ngai lawang tu na thi in du lo chuan in chirang You're taking a drink to go to sleep. in ti tur chu tui kha in ro in mut siai nan tui kha in ro ati Keep your emotions down. Keep your emotions down. Children, it will not hurt if you'll be quiet. If you'll be quiet. chu au thom te po a riat thei Jim Jun chuan in thom te khati zoi ula ngoi renga in om chuan na po in tuar lawang ati thi rea tur in du lo te chu Jim Jun a mirin te chuan an that an ti naupang te po sirinin an taksa tur an chiu ama Jim Jun po alua silai hliam ne na thi chumini November ni som pariat sangkha zakwa som sari pariat ta thi te chu mi zakwa le som pathum anni Jim Jun an hong zui tu te hian Jim Jun hi pathian zol ne ya an ring tlat chu mai pa ka Jim Jun a hian Meantime, I shall be God, and beside me there shall be no other. pathian ka ni anga keima lo chu pathian dang reng an om lawang ti in a ho te ma a apuang anung zui te chuan chu po chu an lo tom pui zel zol nei ti po du tok lo pathiana in chal Jim Jun chu alua silai hliam ne na thi pathiana ni lo zia achiang hle pathiana in chal hi Jim Jun a chau ani lo tuna po hian America rama thurhil tu der zol nei der tam takin we are little gods pathian te kan ni pathian kan ni ti in an zirtir mek chung zol nei der thurhil tu der te chu tu tenge an ni ilo hreto ngayem heng mi te hi an ni Kenneth Copeland Benny Hinn Creflo Dollar Bill Johnson Joyce Meyer le midang tam tak po an laom kol tonga pathian kan ni ti zirtir mek thurhil tu der pakhat chu kan nunglok po khan aizola thurhilin alokal
David la ani David la hian America rama thuril tu der te doctrine dik lo hi ala a Burma a Christian te hena hian azirtir me kani David la hi kal sual zirtir na dik lo kengani ti hi lo hremol te u Isua Christian Bible min lo hrilok to angin thuril tu der zol nei der te chu ramhla taka vazon an ngai lo kan zinga po tu na hian an omreng to thuril tu der te soi Bible Isua Christian ni lo irin chuan van ram ikai don lo I top na tur chu chatuan mei dil hrem munani Bible Isua Christa dik taka chu irin chuan sual ngai dam na nat na le thina to lo na anena van rama kumkhwa a theina Isua Christan ape angche video kan muang hetiang lungchhiat thlak tak thil hi kan ton lo nan Bible thu dik lo taka zirtir thin thuril tu der telaka ifim khurang u mathaya bungsari changsom pangana lali suange yin ti hian min hril lok zol nei der telaka fim khur ro u chong chu beram bun sinin in hne na an local thina an chung lama ero chuan ching ne ko ham takte an ni si a thuril tu der zol nei der te chu engtin nge kan hriat thayang thon khat johana bungli chang khatna atanga chang thumna min hril thuril tu der kan hriat thaina tur chu Isua Christa an rindan endik tur Isua Christa chu pathian ni na fam kim nei pathian dik tak ti sa a alo chang mi ring te tak sa ang neya lo kalani ti ring lo chu eng anga thu soi thiam po ni ro se Isua mingin thu voi eng zat po soi ro se ti dam rong bol na te po voi eng zat po nei ro se Isua Christa chu pathian ni na fam kim nei fapa pathian ni ti ring lo te chu thuril tu der zol nei der anni Jimjuna po hian Isua Christa chu mangai nanga laina na le that nanga ani ti in Isua mingin damlo te atong trai saka mitam takin damna anchang ati ma se Isua Christa chu pathian ni na fam kim nei pathian dik tak miring anga lokalani ti aring lo tununa po hian koltonga thuril tu then khat te chuan Isua le Christa a inang lo Isua irin chuan van ramikai lawang Christa zo kharin tur ti in Isua le Christa chu then ran tlat kha antuma anzirtir me bokani pathian te kan ni pathian kan ni Christa chandam na chan chin tha ni lo prosperity gospel khil tu te tharau thil pek ni lo omze nei lo tong hriat lo zirtir thin thuril tu der tam tak kan zinga an omreng to engwangin nge Christian in ti mitam tak te hian thuril tu der nungan zui thin thuril tu der te soi Isua Christa alem le Bible Isua Christa atak an thlir ran thei lo awangin engwangin nge an thlir ran thei lo Bible Isua Christa kha an zir chiang lo ani chuan Bible Isua Christa atak le thuril tu der te na an soi Isua Christa alem chu engtin nge kan hriat ran theiang Bible Isua Christa chu hriat masak tumla thuril tu der te soi Isua Christa alem chu olsam takin irethei mayang American missionary pakhatin anrama benga na thok tu thar an lakin thil dangan ti tir lo dollar kha an chiar tir char char an kutin an khoya an chiar tir char char ati ni engamo zat dollar kha an kuta an chiar tir nu chuan dollar lem kha an zeptela an chiar tir le dollar tam tak zinga an ze tel dollar lem chu an kuta an han de vele khan an hremai an mita han en po ngai lo an kuta an de vele khan an thria an phoi chok zot mai ni ati dollar tak hretur chuan dollar lem omzia le ni dan zir masak phot apoi mo lo dollar dik hrian masak phot apoi mo ani chu tiang bokin thuril tu derte soi Isua Christa alem kan hriat theina turin thuril tu derte soi Isua Christa alem chu zirchian phot apoi mo masalo Bible Isua Christa adika chu
riat masak phot apoi mo zok Bible Isu Krista adika chu kan riat chian chuan thuril tu der engzat po local sela anril Isu chu Bible Isu nge ti chu ol sam takin kan rethei don ani thuril tu der jimju na hnung zui te po hi sa khodanga mi annilo Isu Krista chu ka ring ti tu te baptist ko hranami te AG ko hranami te Nazaren ko hranami te le ko hran rangami te anni jimju na soi Isu Krista kha alemani ti engwangin nge an riat lo Bible Isu Krista kha an riat lo wangani an Bible kha an chik chian lo wangani Bible Isu Krista ataka kha hrachiang ni se thuril tu der jimju na thu oin tur inin an thilo tur Lungchhiat thlakin apoi tak set ani nangte tu nung nge izui ti dam na der zol nei der te soi thin Isuan nung nge izui Bible Isuan nung mathai bung sari chang somni pakhata tanga somni pathuma ama Isu Krista nge in lalpa mitina zong chu van rama an lut lawanga kapa vana mi du zong ti tu te ero chu an lu tang chumini a chuan mitam takin lalpa imingin thu te kan soin imingin ramhuai te kan hnot chuakin imingin thil mak tam tak kan ti thin lovem ni an lati ang chumi huna chuan nangni thil sual ti te u ka hrengai lawa che u ka hne na ta kalbo ro u ti in anni chu kala hrilang Isuana ti Bible Isu Krista dik tak chu I riat theinan Bible chiar thin ro thil mak ti thin te ti dam na rong bol na keng tu iti thin te kha an thu soi te kha chi takin ngai thla la an soi kha Bible Isu Krista nge an soi an ma ni phwa chop Isua ngun takin chik thin ro Bible Isu Krista dik tak chu I riat theinan Bible chiar thin ro thuril tu der engzat po local se Bible Isu Krista dik tak chu I riat zel theinan lalpan malsom chero se